Tun tumah hian mi pawi sawi ka tum miah lova, amaherawhchu tunlai milar te zingah boruak a rawn awm deuh hlek a, tunah chuan tlemin a reh leh tep tawh maithei tih zawk a nei a. Zaithiam pahnih BZI leh Ruatpui chungchang. Ruatpui hian Best Female Artist Thazual Award 2025 khan a dawng a, Best Female Artist kan tih chuanin han sawi fiah viau dawn ila, sawi fiah dan a inang lo thei viau awm e. Amaherawhchu mi tam zawkin kan ti dawn nge niang? Mi tam zawkin kan tiang nge fans te lampang an chen a kan ti dawn zawk. BZT hian a phu zawk a ni tih boruak a rawn awm ta tlat mai a. Milar te zingah an story ah te pawh hmang ta hial te pawh awm niin a lang a. Chungte erawh chu thu belh chian dawl lo a lo nih hlauh takin leh tin thu belh chian dawl pawh ni se thil tha lo lampang leh boruak engemaw siam thei ni vang kan tar lang lo mai ang a. Amaherawhchu BZT leh Ruatpui chungchangah hianin eng eng emaw a awm ve tak neuh neuhah chuan keini pawn kan han en a. BZT hi a YouTube channel te kan han en a, ni e, kum khat liam ta chhung kan han en a, views te chu lo ngah teh meuh meuh hei hi tak tak te pawh a lo nei nual mai a. Tin, BZT hi amah BZT a ni tih hre lem lo hian a hla hi kan hre thup mai thei a, chungte pawh chu Han play chhin ta la, e kha kha BZT sak lo ni maw in ti deuh nual mai thei awm e. Chutiang deuh chuan Ruatpui pawh hi a ni tho ang a, e kha mi hla kha Ruatpui sak maw kan lo ti thup mai thei a, chuan chu tunlaiah chuanin social media chak tawh a, hemi an zai hrim hrim a hla hei viral kan ti dawn em niang, reels tawi te te a han siam ang chi te hi a tam tawh thin avangin leh hla full pup pup hian kan lo ngaithla lutuk tawh lo va, reels tawi te anga lo lak ang chi te thunawn chauh lak ang chi te tiang kha a tam tawh avangin e kha kha ruatpui sak maw han ti tur kha a lo awm ve nual tho a ni. Thangthar leh zual te zingah ni lovin tlema lo hrang hrang hlui te chu dik lo deuh hlek anga tlema ah thangthar zai ngaithla lutuk lem lo amaherawhchu reels leh engemaw short videos vel te te a Lo hre ve thin tan chuanin chu chu kan dinhmun a nih reng a, kei pawh ka ni chiah tho a, anmahni an hming leh an hmel leh an hla ni lo hianin e kha kha ama sak lo ni ni maw ka hre lutuk alawm tih kha ka nei nual ta a nih chu. Chutah chuanin an youtube channel te leh an hla thar vel en te hi chuan ni e visit te hi chu a phu hmel ta viau ang te pawn a lang ve a, live performance kan en erawh chuanin Ruatpui te chu A a hmel te chu social media chuan a tam ve leh viau ang lawi a, pakhat a hla social media a tam a, pakhat a hmel a tam a, te han ti vel ta ila mi rilru te pawh kan ti na thei a, amaherawh chu ka ngaihtuahna lo awm ta zawk leh he boruak atanga ka ngaihtuahna lo awm leh ka rawn react na chhan mipa bawk pakhatah chuan an pahnih hian an van nei ve ve ka ti ni daih mai na, engvang maw kan tih chuan BZ hian award a dawng lo a ni maithei. Mahse mipui ten an lo star zia leh an lo duh zia hi a hriat phah dawn a ni. Chu chuan amah lawmna tam tak leh confidence pawh a pek ka ring a, chu chuan a hma lam zelah pawh tanna te pawh pek kan ring a. Chutiang chiah chuanin Ruatpui pawh hi a ni tho a ni. Ani pawh hi he award an dawng ta mai a hi maw? A mipui ah a tlak a lo tla na hle mai a tih te pawh kha mipui kan ti dawn nge niang? A huat han dawng thei tur khawp khan a lo tla na a ni tih kha amah khanin confidence kha a pek belh dawn ta. Chuvang chuanin a lehlam pang zawnga negative zawng a sawi duh chuan chu sawi tur tam tak ka hria amaherawh chu a positive zawnga kan sawi dawn erawh chuan an pahnih hian positive zawngin a thawk ve ve thei a ni. Ruatpui pawh a confi phah dawn hla hi ta lo ngah lo pawh ni maithei a hla kha kha chu ka sawi tum a ni lo amaherawh chu a huat dawng thei khawpin boruak a lo nei a ni tih kha amah khan a inpawm anga chu chuan hma bak zelah khanin hmasawnna leh tumruhna pek ka ring a, ka sawi turin ka sawi nawn leh lawk ang a, BZT pawh ni se a huat a lo dawng ta lo ni pawn a boruak an awm zui dan leh social media a lo en vak lo mai thei a, tianga inhnialna an awm tak laih laih chinah chuan mipui a lo tla na hle mai tih te live performance ah thleng pawn a puih ka beisei ni. Chuvang chuan he thil thleng hi A fans te lampang ve ve tan chuan sawi tur a awm teuh ang a, mahse fans ni ve lem lo he lam atanga kal khat atanga rawn thlir tu tan chuan a tha zawngin thil a thawk ve thei thei ve ve nih hi a tih kha ka rilruah chuan a awm ta a, chuvang chuanin thil hi a che hlang vek bik lo va, Ruatpui lampang tan pawh a han zahna tur emaw rilru natna tur em em maw awm lo se tin BZ tan pawh han thinrimna tur ania maw han zahna tur emaw pawh awm chuang lem lo ang a. Chulai te chu ka sawi chak riau mai a, chuvang chuanin he thil thleng chung changin a tha zawngin a thawk ve ve thei a ni tih kha mipuite hriatah han ti teh thuai la kan channel lo entute hriatah kan han sawi ve lawk a ni e.